Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tumah hian Mizorama political party ding thar tak mai la lum vat vat tih pawh ila sawi ila kan sawi sualin ka ring lova. Aam Aadmi Party a Mizo tawng chuan Minaran Pawl, Minaran Party tih te pawhin a lam theih awm e. Aam Aadmi Party hruaitute an rawn kawm kual dawn a ni a. Kan han sawi duh chu Aam Aadmi Party hi Mizo Official Channel te hian kan duhsak bik vanga kawm kan ni lo va. Kan hriat theuh angin 2023 ah khian General Election, mla General Election kan hmachhawn dawn a. Chumi atana inbuatsaihna te pawh aniang a, a bul tanna turin Aam Aadmi Party hi kan han hmang a ni a. Party hrang hrang, Mizorama party hrang hrang te pawh a remchan dan ang zela rawn kawm kan tum a ni tih min hriatsak kan duh a ni. Tichuan ka bulah hian Pu Andrew Lalremkima a awm a, ani hi Aam Aadmi Party, AAP, Mizoramah hian Chairman ni lai a ni a. Inhmelhriattirna tawi te keiman kan nei mai anga tha awm e. Pu Andrew Lalremkima hi Chanmari, Aizawla khawsa a ni a. Pu Saingenga Pachhunga University College-a Principal lo ni tawh thin leh Pi Biakveli te fapa a ni a. Ei thlahtu lamah hian an hung hle mai a, milar tak tak thlah lo ni reng mai tih te kan han hria a. A pa lamah hian Mizo hla phuah thiam ber te zinga mi Pu Liandala tupa lo ni a. A nu lamah ni se, Mizo politician te zingah chuan sawi hmeih hauh loh tur Pu Chaw Sap rawnga tupa lo ni bawk a. Tihian a pu hnung zuiin Mizoram politics lamah in hnim phum ve dawn tan te pawh niin a hriat a, kan duhsakna kan hlan a ni tih kan sawi hmasa duh a ni. Pu Andrew-a hi tawi te kan hmelhriat tir anga inhriat duh takin zirna chungchangah te Pu Andrew-a hi New Hope, Aizawl atangin zirna bul a tan a, chumi hnuah Mount Hermon School, Darjeeling-ah kal chhunzawm leh a. Tichuan, Saint Stephen College, Delhi University atangin BA History a zo leh a. Chumi hnuah Mizoram University atangin MA Public Administration zo lehin New Hope School Principal niin New Hope enkawl lai hian B.Ed Train chhuak leh bawk a, zo leh bawk a ni. Tichuan tunah hian eh New Hope ah hian Principal niin he school hi a enkawl mek a ni tih kan han sawi duh a. Tin, Puandrui hi Mizoram chhunga awm na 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 chu pawl leh khawtlang leh kohhranah te pawh phak tawk a inhmang thin eh pa tha tak mai a lo ni a. Kawmna hun tha tak mai kan nei tur pawh kan lawm tak zet zet a ni. Pu Andrew chibai le. Chibai. Kan hriat thin angin hei Aam Aadmi Party hi kan hriat danah chuan Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal atangin kan han hre chho a ni a. Manish Sisodia te chanchin te pawh kan han chhiar ve a, kan han ngaithla ve a. Chuta tang chuan Mizoramah Aam Aadmi Party kha lo ding ve ta hluai mai a ni. Eng ti tia Aam Aadmi Party hi Mizoram a la lut ngei ni tih lai kha min hrilh thei em? Ka lawm e, hei vawinia inkawmna hun tha tak min buatsaih sak a. Aam Aadmi Party hming pawn lawmthu kan han sawi duh a ni e. Aam Aadmi Party hi Delhi sorkar khu kan hmu a ni a, tunah Punjab ah lalna an han chang leh a. Chutiang ang sorkar tha chu keini ho pawh hianin kan awt a. Aam Aadmi Party system hi a tha em em mai a. Chuvang chuanin helaiah pawh hianin Mizoramah pawh hian kan mamawh niin kan hria tun dinhmunah hian chuvang chuanin kan la lut a ni. Umm. Helai khan zawhna kan pe leh lawk ang cheng a, Mizoramah hian political party tam tak a lo awm ta a. Engvanga Aam Aadmi Party kher hi la lut ngei ni? Mizorama political party lo awm tawh te ah hian in duh khawp lohna vanga he thil hi ti ngei ni a. An political system eh ram an hruai dan te, Delhi te, Punjab te an enkawl dan atanga inhriat avanga Mizoram tana tha tur ni inhriat avanga enge party dang zawm lem lova Aam Aadmi hi hruai lut in ni tih lai, la lut in ni tih lai kha min hrilh leh lawk thei em? Awle awle. Ni e, Aam Aadmi party hi ah an kalphungah hianin number one ah chuan corruption hi an do bur mai a, share system tih te contract a share ang chi party in a an lak thin ang chi te hi an neih ngai kan hre lo a, tin sum sorkar ina mipui tana sum a hman tur ang hi a nihna ang tak hianin an hmang a. Chuvang chuanin tunah pawh khuanin electric bill kan tih te, tui bill kan tih, a free kan tih ang deuh thaw khatiang ang eng nge ni mi tlem te tan leh chhungkaw rethei zual tan khan an tih theih nasa chhan pakhat pawh sum a nihna tur anga an hman vanga khatiang anga kal kha a ni a. Chuvang chuanin helai hianin ni e political party hrang hrang an awm a, Mizoram chauh pawh a ni lo, India ram chu democracy ram a ni a, multi party system a ni a, party din theihna leh hrang hrang din theihna leh party eng pawh hei Mizoramah te pawh party hrang hrang an lo dingin an lo a then te phei chu awm tawh lo te pawh an awm hial a, khatiang ang system mipui ina kan constitution ina min phalsak a nih angin party hi din theih a nih miau avang hian din thin a ni a. Tunah pawhin chu chu ih kan kalphungah kha a nia mipui lalna kha a ni a ni e ih mipui ina an duhthlan theih tura inchhawp chhuah ve kha keini pawn party kha kan duh ber a kha chu a ni mai a a roreltu tura leh a thlangtu tura chu mipui tho a kha a ni a chuvang chuanin ih kan han in inthlan kha kan aim lo thei lo a kan tum ber a chu kha kha a ni a ni zel a chuvang chuanin khatah khan Ih mipui duhthlanna kha a pawimawh dawn a ni chu a chiang mai ang. Aw a lawmawm e, a chiang thawkhat viau mai. Tichuan kan lo hriat fo thin angin Mizo mipui ten kan hriat tanna chu Arvind Kejriwal a kan ti lo thei lo a, Delhi sorkar a hruai dan te kan hmu a, kan tlang takin an sawi kan duh a. Chulaiah chuan Tihian Mizoram a Aam Aadmi Party sawi tak ang khan Minaran Party ni mai a, a Mizo tawng chuan in lo la lut ta a. Delhi Aam Aadmi chu Arvind Kejriwal avangin a tha tih ni thin a ni. Tunah Vai Party ti mai la ka tawng a mawi lo lo ang chu maw. Aam Aadmi Party Mizoram ah in lo la lut ta a. Mizo tho hruaitu in awm leh bawk si a. Helaiah hian eng kan ni leh chuang lovang. Tih te pawh sawi ngaihdan a tam ta hle mai a ni. Aam Aadmi kher ni lo party dang te pawh duh chuan a din theih tho alawm tih te pawh a awm a. Khalai kha eng ei ngaihdan? Ni e. Ni e ngaihdan hi tam khawp mai a. Tunlaiah phei chuanin social media a chak tawh avang hian ngaihdan hrang hrang nei hi kan awm a. Thil tha deuh emaw kan tih pawh hi tha lo zawnga sawi duh tan hi chuanin sawi tur hi tam thei khawpin a rinawm a. Ih pawi ka ti em em pakhat chu Mizo te leh Mizo kan inring zo tawh lo te hi heng te hi kan siam that ngai lai tak tur chu niin ka hria. Kristian ram biakin tam em em na ram ni si ah hian kan inring zo tlat tawh lo lai te hi eng nge ni aw tih hi ih khalaiah kha nia kan thei a ni. Mi tha tam tak hi an la awm a ni tih te pawh hi mipui te hianin kan ih kan rin thar leh a, kan mahni Mizo puiah pawh kan rin thar leh hi a tha in ka hria, ka rinna kan nghah ngam thar hi a tha a tha in ka hria. Nih loh chuanin hetiang ang a nih ringawt chuanin engmah hi hma kan sawn dawn lo ni te pawn a lang a. Tin, Aam Aadmi Party hian system mumal tak a nei a, kha kan mahni lawkah pawh news ah kan hmu ang a, Punjab ah chuanin ih percent khat lek share a lo nei a, health an health minister khan tichuan an ban nghal vang vang kha a ni a. Chu chu awmzia chuan Aam Aadmi Party chuan eizawnna anga mla emaw khatiang ang kha a rem ve lo a ni. Eizawnna atana hman kha a rem ve lo a ni. Mahni inpek ral hei kan pu ber Arvind-a te pawh Kejriwal-a te pawh a ni a. IRS nihna Mi tam tak tan chuan IRS te chu hmun tha lutuk a ni a, corrupt tan phei corrupt an corrupt vek e kan tihna ni loin sum siam duh tan phei chuanin IRS te phei chu mi zawng zawngin sum dawng lian ho ina an tlawn rawn a ni a, mah chu chung chu kalsanin chu hmun chu kalsanin tihianin ram siam that a duh vangin politics kha a zawm ta a ni a, chhan chu hruaitute kha an pawimawh miau avangin chu chu helaiah pawh ni e Mizo hi kan awm tho alawm kan ti a dik Mizo tho an ni ang tih kha a dik a, mahse Mizo zingah hian mi tha mi dik hi kan la awm a ni tih hi ih kan hriat thar hi a tha in ka hria chu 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 rinna siam tur chuan keini pawh hi theihtawp chhuah kan tum. Umm a lawmawm e. Tichuan sawi tur tam tak a awmin ka ring a, tuna ka zawhna pek leh tur che hi. Ka zawhna zawh leh tur che hi amah chu tawikim deuh hlekin min chhang theih chuan a lo awm a ngai la. I ti hian Mizoramah hian Aam Aadmi Party in lo la lut ta a. Enge siam that lai ngai ni hriat te a zawng a za chuan tam tak ni reng sawi daih pawh i nei mai thei a. Amah chu i ngaih pawimawh zual han ti ta ila a sual lo tur a ngai la. Khawngaihin an sawi ta che. A lo Lawmawm thin a ni e. I kan ram hi nimin news te kan en chuan Treasury in sum a nei lo tih te kha a ni a, kan dinhmun a hi CSS chungchang te tun hnaiah kan sawi a, NHM tih te thil tam tak a awm a. A bul berah hi chuanin kan economy, kan ram sum dinhmun hi kan siam that a ngaiin ka hria a, chu chu a pawimawh ber pakhat a ni a. Chhan chu sum dinhmun a that loh chuan mihring moral hi a siam that theih lo. Moral hi siam tha tur chuan mi kha ih tha leh tha lo pawh Mi ina sum a nei lo chuanin a dikna te, tha leh tha lo te pawh a sawi ngam thei, a sawi ngam lo a ni. Chuvang chuanin economy hi sum dinhmuna hi ramah chuan kan siam that hmasak ber leh kan ngaih pawimawh hmasak ber tur chu chu a ni, financial management laia hi. Ni e, i hun kan ngah lo vai min lo hrethiam ula, sawi tur tam tak kan nei ang tih kha rin awm a, a chhan chu party pakhat ve meuh ta chu a. A ka ni khat ni leng daih zan khaw daih pawh sawi tur an nei ngei ang amarawh chu hun kan an ren deuh si a, min lo hrethiam se la tha awm e. Nakinah policy zawrhna hun remchang tak a la awm dawn turah ngai ila tiraw? Kan sawi vek chuanin midang khanin min min lo min ruk sak ang tih te pawh a hlauhawm a, nakum inthlan ania hun kan la ngah sia chuvang chuan sawi vek chi pawh hi a la ni lo. Thil tha tak tak te Delhi sorkar tih dan te tin hei Punjab sorkar tih dan te a bik takin kan min zawh bak piah lamah chuanin Hei mla tunah pawh mla tam tak 40 kan nei ta, engtia eng eng ang hunah nge an bial an fan tih te maw? Punjab ah te chuan ni 14 kha thla khatah ni 14 kha an bial ah an thu ngei ngei tur, mipui dawr turin an thu ngei ngei tur a ni tih te kha AAP kal dan a ni ta, kei khang kha keini pawn kan hmang ngei ngei dawn a ni chu. Eng pawh ni sela kha kan sawi tur lam a ni lova, kan zawhna dangah kal leh ila. Hei. Tui bill chungchang te, electric bill chungchang te ration thleng pawn a nia nga, khawnvar tui thleng te pawh a nia nga hei. Kan sawi fo thin vawiinah pawhin kan sawi kai ngei ngei ngai a awm ta a ni. A chhan chu engvanga Aam Aadmi Party la lut nge tih ni chin a kan zawhna atang khan a chiang reng a. A chhan chu entawn turin Delhi ah te Punjab ah te Arvind Kejriwal a hi kan idol, mi tam tak idol a lo nih si vangin hemi entawn hian thil hi kan kalpui lo theih lo zawhna pawh rawn siam kan ni tih kha min hriatsak kan han duh a. Tichuan anni sorkar chuan ti teh ang Delhi an example an hmang ta ila teh khin nan Delhi sorkar chuan tui bill te, electric bill te, ration card te pawh an kawt kai thlengin ration card te ka tih ration chi hrang hrang an kawt kai thlengin an pe tawh a ni gas thlengin maw khatiang kha a ni a. Tunah hian Aam Aadmi Party hian Mizoram-ah hian sorkarna lo chelh ve ta ula, Mizoram-ah hian hmang ve a remchangin in hria em tih leh tih ve ngei in tum em? Tuna Delhi kalphung ang te, Punjab kalphung ang te tih lai te kha min chhang thei em? Ni e. Aam Aadmi Party Delhi ho nena kan indawr tir a, ka zawhna hmasak ber hi engtin nge electric bill, tui bill hi I a free deuh thaw a in in tih theih tih hi ka zawhna hmasa ber a ni. Khawi atanga sum in nge in tih tih hi ka zawhna a nia. Min chhahna chu corruption kan nuai bo a, corruption nuai bo a sum a nihna tur ang taka hman a nih chuan a thei ang, nangni paw'n in thei ve ang a ti a. Chuvang chuanin i kan sorkar a nih chuan corruption hi kan do dawn a. Tunah pawh electric bill hi in tin hian kan pe vek a, mahse kan ba teuh te hi Enge khawi laiah hian nge a pawisa kha kan pe lo ami? Maw Delhi pawn a lei ve tho alawm, electric te pawh a lei ve tho alawm, ih tin tui te pawh an hmang ve tho alawm, mahse engtin nge an tih theih dan lai kha awmzia chuan corruption tuna ih kan sawi ang khan corruption a kha bul khaitu leh kan thil free ang chi ang ang te pawh kan neih theih tur ang kha mipuiin a kan neih theih tur ang kha kan neih theih loh phah ta a. Chuvang chuanin tih ngei hi a chak awm a, kan ti ngei ngei ang tih erawh chu kan promise thei lo a, chhan chu a hma a siam that tur kha chu corruption te hetah thil tam tak kha kan ramah hianin a chhe nasa tawh lutuk a, chuvang chuan vawinia pawh hianin ba tam tak kan ram hianin kan nei tawh a, bank hrang hrangah te leh state dang lakah te pawh chuvang chuanin kha kha kan tih bo theih chuan corruption hi kan nuai bo theih chuanin khami A next level ah chuanin tui man tlawm, electric bill tlawm kha chu a tih theih ngei ngei a rinawm. Aw, lehkha lai ka kan zawh belh zawk ang cheng a, sawi ang khan Delhi ah leh Punjab ah tunah hian sorkarna Aam Aadmi Party in a siam ta a. Kan lo hriat hei news te kan lo en a kan hria in ka ring a tho a. Corruption hi an do hle mai a, sorkar officer lian tak minister thleng pawhin a inchawlhtir ngam a ni a. Tunah hian Mizoramah hian. Emaw sorkarna lo siam ve ta ula. An tiang khawn in ti ve ngam angem? Nge Kristian ram kan nia, in hriatthiamna in bul kan tan zawk dawn in ti ve tho zawk dawn? Helai ka hriat a va chak awm ve. Kan party dinna bul ber leh a AAP danglamna chu anti corruption hi a ni tawp mai a. Chuvang chuan tih ngam leh ngam lo lampang kha a ni lo a, tuna pawl kan dinna chhan pawh chu chu kan tum ber a ni a. Chuvang chuanin Engah nge mawle kan ngam lo ang Pathian chakna la in kan tih tih kan tum ngei ang. Hruaitu ten an zir chuan midang hi chuan in corruption hi chu an ti lo ve mai ang tih hi kan ngaihdan a ni. Aw a nih tak chu. Ni e, a nih leh in party hian Mizoram mipuite Ti ti la mipuite party in ni bawk a, Aam Aadmi Party min a ran pawl ang in nihna laiah eng danglamna nge thlen theiin in beisei tih lai kha min an chhang leh ta che. Chinah min zawhna miin Mizo tho an hruaitu ah kan nih te chuan engmah kan ni lo ang tih laiah kha Tun zawhna pawh hianin min min han en chhin ngam se chuan danglamna chu Mizorama kan la hmuh ngai lo leh kan la hriat ngai lo khawpa tha sorkar hi kan din ngei ngei ang tih hi ka sawi ngam a ni. A lawmawm e. Tichuan, 2023 mla General Election kan hmachhawn chho dawn ta a. Pathian zara kan dam a nih chuan rei lo te a ni tawh a, nakum a ni tawh mai a. Tah chuan Aam Aadmi Party hian candidate siam in tum ve em? Lo tum tau la engzat vel nge chuh ve in tum hrim hrim tih lai te kha sawi a remchang em aw? Ni e. A zat tur te eng mla hi chu kan chu ngei ngei dawn inthlanah hi chuan kan chu ngei ngei dawn amaherawh chu chumi zat seat tih te chu ni e hei pu te nei kan ni leh a hei inthlung inthlun zawm kan nih tlat tawh vangin I khulam nena inbiak remna nen leh helaiah mihring tha kha engzah nge ding chhuak tur kan nei ang, pen chhuak tur, pen chhuak ngam kan nei ang maw dikna chelh dingtu tur mla kha kan mamawh a ni, mla in candidate tur kha kan mamawh a, khatiang ang kha kan awm leh awm lo te pawh a ni ang a, mi sawmli khatiang ang kha kan hmuh anih chuanin ih an ding ngei ngei ang. Amaherawhchu ih sawi ang khanin inthlunzawm hetah headquarter Delhi thlenga inthlunzawm kan nih vang hianin Hei keimahni chauhin a decision siamtu tur kha kan ni dawn lo va, an ni te nena pu te ho nena inrawn a party system a khatia ih decision kha kan la siam chauh ang. Umm a nih tak chu a lawmawm e. Aam Aadmi Party in press conference in neih tum khan sum kan hmachhuan dawn lo, minaran pawl kan ni a in rawn ti a. Tichuan Mla meuh han fight tur chuan Mizo tena kan hmel hriat danah hian tlem a sum leh pai nei deuh, in leh lo te pawh tlem a changtlung ve deuh te pawh kan lo mitthla thin a ni. Khatiang kha press conference ah khan in sawi dan kha a ni bawk si a. Khalai kha engtin nge hmalak in tum sum nei si loin hmalak theih in inring hrim hrim em tih lai kha sawi a remchang em? Ni e. Sum tel lo hi chuan engmah hi a tih tak tak thei lo a. A bulah chuan amaherawh chu donation system hi Aam Aadmi Party hian a nei a, chu chu campaign atana sum hei sum hmachhuan han tih ah khanin ih sem ang zawng te emaw tute emaw khami sum tawk tarh ang zawng kha a ni ber mai a, hei hi corruption ti hluartu ni pakhatin kan hria a, a chhan chu mi an inseng teuh a. Tichuanin chu an insehna chuan lo lal ta, recover leh tum, nei let leh tum khanin an bei thin a, chuvang chuan khatiang ang kha ih kan duh lo a ni. Chuvang chuan a tlem thei ang ber in he mla hi a tlin thei a ni tih hi tih lan hi kan duh khawp mai a. Chuvang chuanin tun hei ti leh thin ila Punjab election hnuhnung berah te pawh khanin ih Cheng sing hnih lek bank account nei, cheng sang hnih lek bank account nei khang ang kha leh sweeper, a pa chu sweeper pawh kha a tling alawm maw khatiang ang kha a ni a, chuvang chuanin ih ringtu lo te pawn an tih theih chuan eng nge kan tih theih lo ang tih hi kan kan rilru a awm a, sum thingpui han inhona te, banner siamna te khang ang eng nge ni kal vei vahna POL kan tih ang chi te chu a ngai ve ang chu nei lo tak. Thak kha chu a thei bik lo a, amah chu khatah pawh khanin ih eng nge ni kan tih ang member te atang leh helai party tantu te atangin ih a duh duh tan a pek theihna tur hmun a kha chu ih a buatsaih thin AAP hian chutiang chu keini pawn kan ti tho ang tih chu. A lawmawm e. Nia, Mizoramah hian political party hrang hrang kan awm tawh kan tih kha ih a ral tawh, ral thum te pawh an awm tawh a, chutih rual chuan rawn ding thar te pawh an awm zel a. Kan sawi duh chu Aam Aadmi Party hian Block leh unit ang vel te i siam tumna in nei ve hrim hrim em? Khalai kha eng nge i ruahmanna in neih dan a? Block leh unit hi ni e party dang hi chuanin an nei deuh vek a lawmin a. Mar chu ni e kan hun kal zel turah chuanin kan hre lo a, tun dinhmunah hi chuanin hnia party thar te kan han ni bawk a, unit level hi chu kan la thleng pha loin kan ring a, amaherawh chu block hi chu Din thuai hi kan rilru a awm a, chumi piah lamah chuanin unit te chu hun in a la hril ang a, din a tul chuan kan la din ang a, tul lo anih pawn kan din lo ang a, khalai kha chu sawi ang bawk khan hetah kan pu te ho nena inbia a, helaiah committee system te nia mimal duh dan kha a ni thei lo a, tikhanin party ina tul leh tha a tih angin kha kha chu la din chhoh te pawh a ngai mai thei. Tunah hrih chuan block chauh a kha Hei kan rilruah hi chuan awm hrih tun inthlan atan hi chuan. Awle, a lawm awm e. Ni a inla tuai thar hle mai a, mahni lawk tak meuh meuh a ni a indin a kha kan han hrethiam em em a ni. Tichuan i sawi ang khan hei Mizorama party sorkarna fawng chelhtute hian mipui an hmangaih lo kan ti hauh lo a, kut hnathawktute lam pawh an hawi ve deuh thup vek a ni. Tho inah amaherawhchu an hawi an intih lai hian Ngaihdan tam tak a awm ve thei ta a, kut hnathawk kut hnathawktute an hmangaih tawk lo, min hmangaih tawk lo tih a sawi te pawh a awm ngeiin kan ring a. Khalaiah khan engtin nge Aam Aadmi Party hian kut hnathawktute lakah engtin nge hmalak in tum dan tih laia kha sawi a remchang em le? Mahni intodelh tura Theihtawp chhuahpui hi kan rilruah hian a awm a, Covid lai khanin Mizoram hi thlaiah hianin kan into del hle tawh mai tih kha a lang chiang khawpin a hria. Amaherawh chu hetiangin hun a rawn kal leh a, phai ram atang hian kan la chho zut zut a, ih a aia tlawm zawk te hian kan la chho thei a, enge helaiah hianin market laiah hi kan buaina lai niin ka hria. Tin, kan thil thar Mizo ina thil a thar chhuah kha Hnam dangin an lei ta a, tichuanin Mizo ah vek khan aia to ten an hralh leh ta. Heng lai te hi siam that ngai lai niin a lang a, engpawh ni se ni e kut hnathawk tu te tana leh hei sorkar hnathawk hi a tam zawk leh mi tam tak lehkha zir chuanin an tum ber chu tunah chuan sorkar hnathawh hi a ni thin a. Amaherawhchu chu kut hnathawk lampangah pawh hian eizawnna tling a awm a ni tih te Khang ang kha keini kan sorkar a nih chuan khang ang zawnga entrepreneurship lampang hi tunah pawh Delhi ah pawn a kalpui nasa a ni. Hetah school level atangin mi in engtin nge ei a zawn anga ih sorkar hnathawk kher loin engtin nge ei ei a zawn ang tih kha hei vawiinah hian nangni team te pawh hian an ti mai mai ila ih sorkar hnathawk loin ei in zawng ang hi hetiang ang tan hianin ih theihtawp chhuah kan tum ang. Umm a lo awm e. Nia entrepreneurship chungchang te hi rawn sawi kai a, khalai kha chu han sawi thui te pawh chak awm khawp in kan hria marawh chu remchang dang a la awm tur a ngai ila. Khami in sawi kai tak rauh rauh ah chuan zawhna an pek leh lawk che kan duh chu i kan education system chungchang Mizoram bik a hi a lungawi thlak in i hria em tih leh Aam Aadmi Party hian sorkarna lo chelh ta ula chuti zawk chuan Mizoram i kal sela emaw Dream in neih ka ring a, ruahmanna in neih ka ring a, khalai khan sawi ta che. Ni e, kan ram education system hi kan sawi thin tak nain education system mumal pawh hi kan nei pawh hian ka hre lo a ni, hei school enkawl ka ni a keimah pawh hian tin pawl riat Hnuai lam ah phei hi chuanin duh duh hian kan kal a maw tih mai tur a nia, result mumal pawh kan nei lo, a thenin mark system in a kal a, a then CCE ten an la kal a, a then grade grading ten an kal a, a thenin rank ten siam a, khatiang vel nuai kha kan ni a, pawl sawm hi kan ngaihven em em a, marks pawl 12 tlemin kan ngaihven leh deuh a, chutiang vel te chu kan ni a, kan zirna hi tih that hi a chak awm ka ti a, ih. A bikin khung Delhi ah tunah kan hmu a, school tha tak tak private ni loin sorkarin a din thei a, khung te pawh khu kan nei ve thei a ni kan tum chuan chung chu miin a tum a, neih a tum tlat chuan a thei a ni. Tunah hianin kan ram atang hianin zirna hei literacy ah pawh kan san zia hi kan insawi thin a, intih theih nan te kan hmang a, Mizoram chu ziak leh chhiar thiam kan inti a, amaherawhchu. kan thiam dan hi export quality hi a ni lo a ni tih hi chu a chian reng na chu kan officer lian fate leh tlema sum nei deuh te hi chuan an fate hi phai ramah an thawn vek a ni. Chutiang ang chu kan zir kan zirna kan hmuh dan a ni a. Ih enge chu chuan a entir kan tih chuan kan ram kha zirna tlak loh ah kan ngai tihna a ni mai a, zirna tha zawk kha kan duh tihna a ni mai a. Mi ram te hian rawn zir zawk se helaiah hian maw kan school ah te rawn lut se, college te rawn kal se, Chuan chung chuanin tourist te pawh rawn siam anga tikhan eizawnna kha ih a siam vek dawn a tute tan pawh khan helaiah zin vei vak an rawn tam anga khatiang tur zawk khan tunah pawh Meghalaya hman deuh kha chuan kan naupang lai chuan Shillong ah khan lehkha zir hian an inthawn thla nasa a nih chu. Tunah chuan tlemin kan kal kan deuh hlek a, Kalkat te Gauhati thlawhna ina thlen phak hi kan intir leh nasa tawh a. Chutiang ang vel chu kan ni a. Chu chuanin a hrilh chu Mizoram kha nga tinge khang sum khulai an zuk sen ral kha a uih awm ka tia, fees atan te maw eh khulai an zuk hmang ta khang zawng zawng khan thil kha education khanin ken tel kha ngah lutuk a ni chu. Chu kan sawi thui lawk a Darjeeling ah lehkha ka zir, Darjeeling chu khaw teh reuh te a ni a, tlang ah a awm a. Tichuanin education kha School tha deuh deuh kha an awm a ni. Hmanlai sap missionary te khanin an lo din a, kei pawh ka nu leh pa te missionary an nih zarah khatiang ang school kha ka luh theih ve phah a i ti mai ang. Van Pathian zar khawngaihna zar liau liau a nia ka pa te nu leh pa te malsawmna kha ka dawng a nih chu chutiang ang chu ni khatiang ka tem ve theihna chhan kha ni. Mahse ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a khalai pawn ih Khang hmun hrang hrang atang khan khulai Darjeeling ah khan an pan khawm thin a ni. Tourist hmun a nih rual rual khan hotel in an hlawk pui a, taxi in an hlawk pui a, restaurant tin dawr hrang hrang khan an hlawk pui a. School chan chu lehkha zir khan an tam a ni. Kal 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 an kal khawm a nih ber chu lehkha zir tur khan khalai hmunah khan. Chuvang chuanin education system kan tih hianin system tha tak hi chu nei ila kan ram hei nge zawrh tham maw kan hei kan politician te leh Mi tam takin an sawi thin chu Mizoram chuanin kan ramin a zir lo vang hian thil tam tak tih a rem lo mahse kan thil resource neih that chu human resource a nia chu chu kan hmang tangkai duh ang hian kan hmang tangkai lo hian ka hria chuvang chuan education hi a bul berah chuan economy te pawh a ni tho a kan sawi ang khan chuvang chuan education hi a pawimawh a ni e sawi tur a tam a vawiin kan sawi seng vek lo ang a amaherawhchu a system tha hi chu kan mamawh ni hian a lang a ni. A lo awm hle mai. Hei vawiinah Aam Aadmi Party Mizorama Chairman ni lai kawmna hun tha tak mai kan han nei thei a, a ni chang lo midang te pawh kan han kawm dawn a, chutih rual chuan Chairman ta bera chu Mizoram mipuite hnenah ngenna te pawh nei duh kan ring a, thalai kha a tawp nan tak tak hun han pe ila tha awm e. Mizo Official Channel te vawinia hianin hetiang ang inkawmna hun min buatsaih sak avang hian kan lawm em em a. Hetiang anga party na kan din atanga kan inkawmna kan neih hmasak ber a ni in ka hria interview maw ka tiang anga hei one on one ang phei chuanin chuvang chuan kan keini tan chuan thil chhinchhiah tlak tak a ni a. Kan party tan phei chuan a lawmawm a nih chu. Chu chu pakhatna a dawt leh ah chuanin kan ni e politician hi kan ni lem lo a keini ho hi ram kan vei a tih dan pawi kan thiam lo a ti hi kan ni ve tawp a kan pen chhuak a hman turin Pathian hnena in hlan chungin keimahni thinlungah Pathian khan a dah ve miau sia ram hi chhan a ngai a ni a siam that a ngai a ni. Theih tawp chu a ngai ni tih hi chuvang chuan vawinia pawn kan pen chhuak keini ang tho a, i ram vei hi mi tam tak tha lai a bikin in awm kan ring a, chung ang te tan chuan vawinia hian he party hi kan inhawng em em a, thawhpui tur hian kan sawm ngawih ngawih cheu a kan duh a, ram siam that ram siam that kha i thinlung in thinlung ah lo awm a nih pawn e ka lo ti veng e, helai hian ka lo contribute veng e ka lo tel veng e in ti duh nih pawn Welcome vek cheu ni, kan lo lawm lut lawm em em cheu ni tih kha vawiin hianin kan chu chutiang chuan kan clip duh a ni. Sawi ang khanin thusawi thiam te tawngkam thiam kan ni lem lo a tihian kan thawk mawp mawp a, kan ti mawp mawp a, thawh hi kan chak a, siam that hi kan chak a, chuta lo tel ve tur chuan Mizoram a thalai leh mipui zawng zawng te kan sawm cheu ni e. A lawmawm hle mai. Mizoram siam tha tur hian tawngkam thiam leh politician kan mamawh lo a, ram hmangaihtu dik erawh chu kan mamawh tih erawh chu Mizo Official Channel te pawn kan han sawi ve duh a ni. Zavai chungah kan lawm e. Tunah hian ka bulah. Pu Lalngaihawma, Aam Aadmi Party, AAP, Organising Board-a an Vice Chairman a awm mek a. Pu Lalngaihawma hi tunah hian Kulikawn Aizawl-ah an khawsa mek a ni. A chanchin tlem te introduction kan neih sak lawk mai anga min lo hrethiam ula. Pu Lalngaihawma, Pu A Ngaihapa hi Pu Lalrinawma a ni a. A nu hi Pi Lalthanpari niin Medical Graduate niin MBBS, Mahatma Gandhi Memorial Medical College, Jamshedpur-ah Jharkhand-ah a zir zo va. Tunah hian Managing Director, Administration, Redeem Hospital College vengah a thawk mek a ni. Kha kha a dinhmun a ni a. Tunah chuan zawhna hun kan han hmang anga a tha awm e. Puanga inkawmna hun tha tak min pek an lawm hle mai. Pawh ka lawm e. Hei kan lo hriat thin angin Aam Aadmi Party chu Mizoramah a rawn lut ve ta hluai mai a. Engtin nge he Aam Aadmi Party ah hian nang hi i luh ve dan te? Party dang tam tak Mizoram ah an awm tho sia, Aam Aadmi ber kher i thlanna chhan a hi khawngaih takin min hrilh thei em? Awle, nia. Aam Aadmi Party a ka luh chanchin ka sawi hma hian ka sawi duh hmasak phawt a chu. Indian politician ah tunge ngaihsan ber min tih chuan Arvind Kejriwal a Aam Aadmi Party National Convener hi a ni ta a ni. Engvai nge ka ngaihsanna chhan tih hi ka sawi duh bawk a. Ka ngaihsanna chhan a chu a hausak vang emaw, a incheina nalh vang emaw, a car nalh vang emaw, khatiang vang a ni lo va, a hnathawh vang a ni. Delhi a Change a siam a khuh a ropui ni titeng a tawi zawngin kan hre vek a. Amaherawh chu chutiang ang Aam Aadmi Party India politics ah pawh tuna mite sawi huai huai news top news ning tling pha hi Mizoram ah awm hi ka lo la dream pha ngai lo va. Amaherawh chu mi thahnem mi thahnem ngai te zarah Tun May ni 16, kumin May ni 16 khan a lo ding ve ta hlauh mai a. Chuvang chuanin a lo ding ve tak tih ka hriat chuan inngaihtuah, vawikhat pawh inngaihtuah nawn ka ngai lo, ka zawm ta a ni. Aw, a lo awm hle mai. Ni e, i rilru thiang tak kan pu a, hetiang khan ngaihhlut zawng te a lo awm a, hetiang rilru kha inpu kha tih a chiang a, a lawmawm khawp mai. Tichuan, Zawnna dang an kai leh zawk ila, Mizoram Health System kan tih hriselna lama kan inenkawl dan hrim hrim a hi enge i hmuh dan? Ni e, Mizoram Health System chungchang ka sawi hmain thil han sawi fiah lawk ngai a awm a, chu chu Health System hrim hrim hi mithiam ina an then dan hi kan sawi hmasa lawk anga thlirtu ten an lo hriat thiam zawk theih nan. Chutah chuan Health System hi chi thum an then ta a ni, Primary Level, Secondary level leh tertiary level an thleng ta a ni. Chu chu ka han sawi fiah leh lawk ang a, primary level chu thingtlang khua a khawlen dan a zirin an then leh ta a ni. Hei kan hriat angin sub center te, primary health center kan tih te, community health center te. Tichuan secondary health center kan han tih chu tuna kan hriat theih dan tur chuan district hospital ho Specialist in an thut chilh a, engkim operation zei pui ngai te pawn zei theihna engkim a kha a awm vek nghal vek ta. Tichuanin a pathum lehna tertiary level chu specialist level leh chumi chung lam super speciality level khawl changtlung nena engkim engkim tih theihna kan han ti dawn mi referral hmun tak tak a kha tuna kan hriat theih dan tur chuanin tuna kan state referral hospital Falkawn ami ang saw chutiang tur chu a ni ta a ni. Tichuan chumi pathum ka han sawi ah chuanin kan hriang a, primary level helai thingtlang level in eng facilities nge neih sub center atangin kan hria. District hospital in a tih tur district hospital a nihna anga protocol a zawm pha em kan hria. Tin, tertiary level state referral hospital kan referral hmunpui sawn refer na a dawl tak tak em, refer na tlak a ni meuh em kan hria. Chumi kan compare chuan state dang ang pawhin lo compare ta ila, mipuite an hriselna kawnga kan chanvo kan chang pha lo lutuk hi kan health system hi ka duhthu ka keimah thlirna atang chuan a sam lo ni. Umm a ni khawp mai. Ngaihtuahna zau takin pu ang tir in awm a, a chhan chu enge medical medical bachelor lai in lo ni a, eh ti mai ang MBBS te lo zir in enge ngaihtuahna tam tak Mizoram tan in hmang ang tih kha chiang reng mai a. In rawn sawi awmzia te pawh kha hriat a chiang viau a ni tih kha kan sawi ve comment kan pe zawk duh a ni. Tichuan mahni khan Aam Aadmi a Aam Aadmi Party a in Organising Chairman ni mek Pu Andrew a khan hriselna lamah hian damlohna thil a nia maw? Phai lam pan buai ngai lovin Mizoramah hian hma kan la thei a ni tih ang zawng khan a sawi ta a. Tunah hian Aam Aam Aadmi Party hi lo sorkar ta hi ila ula han ti ila 2023 election ah hian hemi health care lampang a ni emaw hriselna chungchangah hian entia hmalak ngeiin tum tih laia kha Nang enge medical lam thiam te in bawk an zawt ve duh hrim hrim che a ni. Ni e, health system hmun dang pang ngai lova kan siam dawn a nih chuan tuna ka rawn sawi level pathumna tertiary level kan tih changtlun a ngai ta a ni. Chu chu kan sawi ang khanin natna tam tak phai lamah vawiini thleng kan la intir liam a, chumi intir liam lo intir liam lo thei tur chuan Tertiary level tuna khan sawi fiang khan tuna ah example ah State Referral Hospital Falkawn saw saw khawl changkung kan thenawm state te pawn an nei ang hi bun ve thei ta ila tin doctor pawh tuna doctor aia changkung zawk leh a doctor kher lo pawh health medical staff hrim hrim ah pawh kha chutiang tur chuanin Tih theih kan inbeisei a ni. Engvai kan inbeisei? State dang pawn an thei a, keini pawn nge kan thei lo vang. Keini phei chu Aam Aadmi Party kan nia. Ih tuna hma kan han sawi kha Arvind Kejriwal-a kaihhruai party kan nia. Chuvang chuanin hmun dang pan ngai lovin kan siam theih keini chuan kan beisei, kan ring, kan ti dawn ang tih hi kan kan confi a ni. Midang pawn an thei kan thei ang tih hi kan thuthlukna a ni tawp mai a ni. Aw, a lawmawm e. Nia khalai khan zawh belhna tlem kan nei leh duh chu kan dinhmun kan hria ZMC chungchang te pawh state dang kan khaw kan state thenawmah te pawh enge facilities facilities tha tak tak a awm ta a medical chungchangah te pawh nia pan ngai loin khami chungchangah hian sorkar tan hian thil tih harsa ni em tih lai te hi min chhang leh thei ngem? Ni e, sorkar Fung vuantu tan chuan a harsat kan ring lo keini chuan. Chu chu ka chhanna tawi te harsat kan ring lo. Nia thil thui tak kha khan eng a hriat theih maiin a rinawm a. Sorkar tha good governance kan mamawh zia te pawh tarlang hle in a hriat a. Tichuan a tawp ber nan han ti ila Mizoramah hian hman atang tawhin party hrang hrang a lo awm tawh a, Mizo Union hun lai atang tawh pawhin maw Tichuan tun thlengin party hrang hrang a lo a la awm zel a, a rawn ding thar zel bawk a. Enge Mizorama party hrang hrang te hmuh dana hi enge tuna rorel lai mnf an ni emaw, a Congress, bjp, MPC an tih chi te a chi hrang hrang khatiang zawng zawng kha i hmuh dana hi min hrilh thei hrim hrim em? Ni e, ka mi ka hmuh dan hrang hrang sawi tur kha chuan hun a duh dawn a, amaherawhchu state kan nih hnu han sawi tel e, state kan nih hnua Ruling party pahnih kan hrawn tawh hi chu nia a chiang a, zep thu awm lova mipuite kan mang ang a, kan rum a, kan beisei a pha lo a ni. Chuvang chuan kei pawhin kha kha ka beisei a pha lo ti tawp mai ang a tawi zawngin keini chu kan beisei pha lo kan party ang zawng pawhin. Tichuanin party dang la sorkar ve lo tuna PC sorkar PC party te zpm te Bjp te teng khatiang ang kha chu an la sorkar lova kha kha chu Mizoram bikah chuan i an tha e an chhia e tih emaw lam kha comment ka la nei thei lo ni. Aw a ni tak chu a lawmawm e. Inkawmna hun tha tak mai min pe a i chungah kan lawm tak zet a ni. Pawh ka lawm e. Tunah hian ka bulah Aam Aadmi Party office bearers thenkhat te an thu a, kawmna hun tawi te kan han nei dawn a ni. Chumi hmain introduction tawi te kan han nei ang a, ka bul chiah thu T-shirt var ha hi Pu Si Lalkhuma, AAP a an Vice Chairman, Senior Vice Chairman ni lai a ni a. A piah chiah mi kan nula hi a laia thu hi Nula Melanie Zomuanthangi a ni a, ani hi AAP ah hian Treasurer ni lai a ni a. A sir ber ami piah bera thu saw Pu J Lalthangseia a ni a, ani hi Assistant Secretary ni lai a ni Aam Aadmi Party ah. Tunah hian an party kalphung te leh Zoram an hmuh dan te zawhna hun tawi te kan han nei dawn a ni. A hmasa berin Senior Vice Chairman Pu Si Lalkhuma, Pu Patea tia kan koh thin Aizawl veng hlui a nia awm a ni a ni hi zawhna tawi te kan han zawt hmasa dawn a ni. Zawhna kan luh tak tak hmain Pu Patea chanchin tlem ang zawng hian sawi zawk ang a, ani hi Arunachal Pradesh ah te, Odisha ah te, Bhutan ah leh China ah te missionary in a lo kal tawh a. Tichuan, Arunachal Pradesh ah hian Saint Peter's English School te tin Bhutan ah hian Saint Paul's English School te a lo din tawh a, pa ropui tak mai chutih rual chuan mi tlawm tak si a ni tih lai kha kan han sawi duh a ni. Tichuan zawhna kan han zawt tan nghal mai anga tha awm e. Hei Mizoram Chief Minister ni lai mek Pu Zoramthanga chuan a first priority kan han tih dawn chuan a ni chiah bik em chu ka hre lo ang a, mau a buaipui em em mai a, a lo tha viau te pawh a ni thei bawk a, eng nge a hmuh dan hi kan hmuhpui pha ve chiah lo a keini chuan. Tichuan mau atang hian hlawkna kan hmuh hi eng nge i lo tawn hriat tawh atang leh Aam Aadmi Party atang te pawn a ni ang a, hlawkna kan hmuh hi ring em? Ti lai kha min an chhang hmasa lawk ta che. Hriat thiam a har khawp mai a, ti lai hi kan zuk hriat pui em em lem lo va. Engpawh ni seng i chhungkua eng emaw zat chuan mau chi te chu lo chingin a eizawn nana hman tumin hma an lo la ni turah kan ngaihpui ngawt a, tin a mau mai ni lovin rua pawh a ni ang a. Engtia sawngbawl zel nge an tum hi kan va hriatpui em em lem lo va. Tun dinhmun atanga kan han thlirpui erawh chuan chuti mai chuan he mau an chin te, rua an chin te hian awmzia nei vak chuan ka ring hran lo va. Mi malina tlem zawnga hlawk nan lo tel te nih chuan le a lawmawmah ngai ta ila. A chhan chu mau atanga sum hmu tur chuan E, tunah hian kan mau chin ngai miah lo, kan ram mau neih sa helai a tlawng dungah engemaw zat an tawlh thla a, kan hmu a. Chu chu tlem azawng sum kan lo hmuhna chu a ni mai a. A china kan han chin tak ah hian enge kan hlawkna tur ni ang aw tih hi kan ngaihtuah vang vangin kei chuan hlawkna tur ka hmuhpui pha rih lo tun dinhmunah chuan. Ni leh Nia, thil pakhat ngen lawk cheu kan duh chu he kan program hi sorkar lai va sawt tumna hrim hrim a ni lem lo a, kan sawi fo thin angin Aam Aadmi Party chu Mizoramah party thar lam ber a lo nihna laiah kan han kawm hmasa mai a ni tih kha kan han sawi duh a, anmahni pawn pawngpaw sorkar ding lai va sawisel hrim hrim kha an tum lampang ni lovin chutih rual erawh chuan sorkar ding lai hi enge kan intehna nih loh theihna lai lo theihna lohna lai a awm tlat avangin an khak rik chung te pawh awm ve palh thei a, khalai kha party dang sawisel kan rawn tumna a ni lo tih min hriatsak kan duh a ni. Tichuan Pu Pate, a ni leh Aam Aadmi Party hi Mizoramah sorkarna lo chelh ta ula, Mau leh Rua chungchanga tuna Mizoram sorkar lai mnf party na a buaipui ang hian buaipui zui zel tlak a inngai nge ngai lo tih lai kha i chhang leh thei ngem? Hriat thiam a har khawp mai a, kan tun dinhmun ang atang hi chuanin buaipui zel hian awmzia a nei rih lo va. A chhan chu mau leh rua atanga hmanrua kan siam chhuah theih chu paper mill ah kan siam thei a, tin mau atang hian bamboo ply tih chi te siam thei a, chi hrang hrangah chuan a siam theih ngei a. Amaherawhchu chumi siam tur chuan power kan hniang hnar tawk lo va, power kan neih that tlat lo vangin paper mill pawh kan din hlei thei lo a ni. A power lampang te chu lo indaih ta ila, lo hniang hnar ni ta ilang chuanin chhunzawm zel chu a tha em em ang chu. Amaherawhchu power kan neih tlat lo vangin Heng paper mila han siam tur te leh mau leh rua atanga hmanraw dang siam tur chuan tun dinhmunah Mizoram hian tih theih a nei tlat lo a, chhunzawm chiam hian awmzia a nei rih lo ang. Aw awle. Tunah chuan nula Melanie Zomuanthangi kawmna hun kan nei ve nga ni hi sawi tak ang khan Aam Aadmi Party ah hian Treasurer ni lai mek a ni a, Bungkawn Aizawl ah an khawsa a, He kha kan sawi ve zawk duh a ni. Tichuan, zawhna tlem zawhna an pek che kan duh chu hei nulai nia tawng mawi lo a ni lo ang chu maw. Party ding tharah leh nghal OB a in lut ta rup mai nia. Eng ang rilru pu Aam Aadmi Party hi zawm ngei ni tih laia kha hriat a chak awm riau mai min an hrilh ta che. Aam Aadmi Party hi ka duhna chhan em em chu an system hi a tha ka ti a, Mizo te rilrem zawng tak ni pawn ka hria a, chumi a nih vang chuanin helai Mizoramah pawh kan ram siam that nan hian he system hi hmang ve ngei thei ilang ka duh em em a. He party a ka luh na chhan pawh a ni a, tin pakhatah chuan kei hmeichhia party a kan lut ve hi thalai te thalai lehkha thiam tam tak te cho chhuah nana lut ve pawh ka ni a, kan kan ka thalai pui tam tak ram vei tak tak ram siam that duh tak tak te. Party ah kan luh loh chuan ram siam that ngaihna a awm lo a, chumi ni vang chuan kan mithiam te ram tan a rawn pen chhuak turin ka sawm nghal cheu a, keini hmeichhia mai mai pawh kan pen chhuah ngam chuan ka thalaipui tam tak leh khathiam tak tak te in rawn pen chhuak ve thei ang tih ka ring a, chumi tur atan chuan ka rawn pen chhuak a ni. A lo awm hle mai. Zawhna dang an pakai ta ila. Treasurer ni lai a ni a, Aam Aadmi Party Mizoramah Party thenkhat te hi chu Central fundings enge te pawh kan hmu te pawh lo ni mai thei a. Hetiang ah hian enge Aam Aadmi Party hian Central atangin fund hmuh te in nei em ti lai kha min an chhang thei em le? Aam Aadmi Party hi a party hrim hrim hi funding system hian an kal lem lo va, donation system a kal a ni a, mipuite sum thawh khawm ringa ih he party hi kal a nih vangin keini Mizoram pawh hianin central lampang atanga funding hi kan beisei loh mai bakah a awm dawn lo va, chumi tur chuan ih helaia AAP party Mizoram te hianin beisei central lam atangin kan nei lem lo bawk a, Mizoram pawh hi keimahnia Donation atanga in fund turin kan ti ni. Umm. A nih leh zawhna tawp ber atan han ti ila. A nih leh Mizoram bik tuna in kal danah kha T-shirt te pawhin lo nei niin kan hria a, in ha tawk te pawhin kan hmu cheu a. Engtin nge Mizoram bikah hian In kal funding te hi tin vein tum em tih te, tin in sum neih zat te pawh a hriat theih chuan hriat te pawh chak awm a, a tlem emaw tam emaw khalai pawl political party ve pakhat ta reng ruanga chu eng ang chin nge tunah hian sum in neih tih te funding tih dan tur chungchang velah te pawh kha sawi rem chuan an sawi ta che. Aw rem teh reng e, Mizoram bik a hi kan sawi a hma kan lo sawi tawh ang khanin funding hi donation system in a kal dawn a, chumi a nih avang chuanin hemi Mizoram kan in enkawl na tur pawh hi central lam atangin hemi funding kan tihna tur ang hi link an rawn siam a. myaap dot in slash donate to Mizoram tih link hi eh khu lampang atanga an rawn siam a nia. Hemi ah hianin donation engtik lai mai pawhin a tih theih a, chutah chuan Mizoram atanga donation lut apiang hi ih Mizoram tana kan fund tur ang chu a ni dawn a. Chu chu Mizoram tuamhlawm leh nana Ih kan sum lut thla zawng zawng ah kha a rawn let leh tur a ni dawn a ni. Chuan Mizoramah hian tunah hianin donation hi keimahni AAP member te atangin ih a remchang kan thawh theih ang ang te kan han thawh a. Chet chhuahna lutuk te la awm lem lo avangin kan remchan dan anga kan thawh zat a hi tunah hianin 10 leh 20 leh 200 leh 20 kan nei mek a ni. Umm, a lo mum hle mai. Tunah chuan Pu Je Lalthangseia, Aam Aadmi Party Mizorama Assistant Secretary ni lai mek zawhna kan an zawt ve leh dawn a ni. Ani hi Pu Ate tiin an ko a, Dinthar Veng Aizawlah an khawsa mek a ni. Hei Mizoramah hian political party hrang hrang an awm a, tun thleng pawn an la awm zel a ni a. Chung zingah chuan Engvanga Aam Aadmi Party hmahni luka pawl rawn ding thara hi zawm ta mai ngei nih le tih lai hi hriat a chak awm hle mai a, khawngaih takin min an hrilh ta che. Ni e. Aam Aadmi Party hi min a ran pawl tihna mai a ni a. Delhi-a an chet that zia te, Punjab-a an chet that zia te kan hmuhin kan hria a. Chuvang chuan Mizoram atana thil tha ber thawktu tur nia ka hriat avangin Aam Aadmi Party hi ka zawm a ni. A lawmawm e. Tichuan, kan sawi tak ang khan Aam Aadmi Party hi party thar a la ni a. Hmachhawp tam takin nei ngei pawh ka ring a ni. Chung zingah chuan engtin nge Aam Aadmi Party hian hmalak tawhna te in nei em? Engtin nge hmalak zel dan in tum tih lai te pawh sawi a rem chuan min han hrilh leh ta che. Ni e, hmalak tawhna chu kan nei a, tin han zin leh han feh chhuah teuh te pawh kan nei a. District capital tin te tlawh chhuah kan duh a, Chung zingah chuan Mahmit khawpui leh Kolasib khawpui te kal tawh a ni a, kan tih chinah leh kan zuk kal chinah chuan kan lawm khawp mai a, mipui pawn kan rin phak bakin min lo ngaihsakin min lo ngaihven tih kan hria. Kan lawm khawp mai a, hlawkna pawh hi kan tel chho zel niin kan hria. Hetiang hian District Capital te tlawh chhuah tum a ni a, tin Mizoram khaw tin mai pawh hi tlawh chhuah kan duh a, chutiang tum chuan kan inbuatsaih mek a ni. A tawp berna atana kan zawhna kan pek duh che chu, zawhna kan zawh duh che chu, in kal tawhna Mamit khawpui leh Kolasib khawpui ah in kan kal tawh i ti a, tute nge Aam Aadmi Party hi Lo dawng sawng cheu a tha lai lampang nge kum upa lampang tawh te tih te kha hriat a chak awm hle mai a, a sawi thei em? A tlangpui thu chuan tha lai an ni a, upa lam pawh an awm tho ve. Amaherawh chu kan duh leh kan beisei ang deuh hian tha lai lam hian min bawh deuh niin kan hria, kan lawm khawp mai. A lawmawm e. Tunah chuan Pu Patea zawhna kan rawn zawt leh anga. Pu Pate hei missionary tanga lo chawl tawh i ni a. Engtin nge missionary atanga Aam Aadmi Party an zawm ta daih ngei ni tih te hriat a chak awm hle mai a. He Aam Aadmi Party movement a hi i lo tuipui ve hrim hrim nge? Tin, eng nge Mizoram politics hi thlir dan hrim hrim te pawh hriat a chak awm a, khawngaih takin an sawi ta che. Nie, politics hrim hrim mai hi chuti takin ka thlir zau hran lo a, amaherawhchu rawngbawltu a hminga han nih ve takah chuan kan bengkhawn lo thei lo va. Mizoram mai ni lovin India ram chhungah hmun hran hranah kan zin a, State hrang te dinhmun te kan hmu a, rual awh a na a, tin India ram pawn thlenga kal a lo tul takah chuan khawvel dang kan han chuan kai hian mi ram inrel bawl dan leh inkaihhruai dan te kan han hmu a, thingtlang thlenga development kal dan te kan han en hian rawngbawlna kan han tih hian Lal Isua Krista chanchin tha va sawi ngawr ngawr a hi a ken a ni lova, rawngbawlna hian a huam zau em em mai a, chuvang chuanin Thingtlanga an ei leh bar zawnna tur te leh inchhungkua an in enkawlna dan tur thleng hian rawngbawlna hin huamah ka ngai a keimah mimal nun chuan. Chung avang chuan ka rawngbâwl kal ve na ah hian puan ṭhui ka thiam avangin puan ṭhui te ka zirtir a, tin a changin furniture siam te ka zirtir a, motor khalh te thlengin ka zirtir ṭhin. Tiang chuan chi hrang hrang hi ka khawih tel ṭeuh a ni. Tah chuan Mizoram politics ka thlir dan chu Tuna a awm laia te hi ruh hmang leh suam hmang vek an nia chu kan ti hauh lo. Amaherawh chu sumdawn nan an hmang niin ka hria kei chuan pakhatna ah. Tin, chuti rual chuan he sumdawnna an hmang kan tih rual rual hian a karah chuan mi tha leh Tih tak zeta ram hmangaihna nena ram siam tum chu an awm ngei pawhin ka hria. I kan tluk loh fel tak tak tam tak an awm ang tih ka ring a ni. Nia, rawngbawlna atanga politics a kan han lut ve dawn ta mai hi a mak ang reng khawp mai a. Mi in min hmel hriatna hi a nihna takah chuan pulpit tlang a nia. I politics platform ah hian mi in min hre ngai lo a, pulpit atanga min hria ni deuh zel a min hmel hriat tu te hian. Tun hma lam khan rawngbawl tu te hi politics ah lut ve turah ka ngai ngai lo a, tha pawh ka ti lo. A chhan chu kan politician kan hmuh thin tam zawk kha an ni ve nawk nawk. khawp mai a. Chuvang chuan politician te hi Ka lo thlir danah chuan rawngbawlna huanga rawn lut turah pawh ka ngai chiah lo a ni. Mi extreme, mi duhtui ka lo ni a. Chuvang chuan keimah ngei pawh hi politics ah hian luh ka tum ngai reng reng lo. Amaherawhchu tun tlai khaw hnu deuhah hian kan ngaihtuah chiang vang vang a, zu hmun sa hmuna mite leh a tangka sum leh pai pawh a ni anga a hlawk apiang mai um a, a lak thei apiang la mai. Chutiang mite chuan kan ram ah hian rorel ta se a dik angem tih te kan ngaihtuah vang vang hian fel lovin ka hre ta tlat a. Mi fing leh mi fel, mi tha chu kan ni hauh lo. Amaherawh chu politics hi Pathian miten an khel ngei tur a ni tih hi ka ngaihdan lian tak a lo awm ta a ni. Mi dik, mi pamham lo, mi rinawm, corruption ah te la inhnamhnawih a hnawih ngai lo mi, Khatiang mi khan politics hi khel se la, Kohhran mite ngei mai hian, Pathian mite ngei mai hian politics hi an khel tur a ni tih ngaihdan lian tak ka nei avangin ka zuang lut ve ngawt mai ni. Aw, a lawmawm e. He inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, in kal zelna tura duhsakna sang ber kan han hlan cheu aw. A lawmawm, ka lawm lutuk e. Ka bulah hian Pu Joseph Biakthianghlima, Aam Aadmi Party General Secretary a awm a, ani hi a kawmna hun tawi te kan han nei ve leh dawn a ni. Chumi hmain Pu Joseph Biakthianghlima hi introduction kan nei lawk ang a. Pu Joseph Biakthianghlima hi Aizawl Bungkawn a awm niin Pu Ke Zadawla leh Pi Lal Thangzavi te fa a ni a. Zirna lamah hian Master of Engineering Electrical hi Haryana atangin a zo a, BE hi Jorhat atangin a zo bawk a, Project Engineer niin company pakhatah pawh lo thawk reng tawh a ni a. Tunah hian Bungkawn veng chhunga thalai eizawnna nghet nei lo te sawm khawmin hun hrang hrangah hna an thawk thin a, thawhhlawk hle a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, tunah hian a kawmna hun tawi te khan an hmang dawn a ni. Pu Joseph, kawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Kei pawh an lawm e. Hei, kan lo hriat danin Bungkawn Local Council ah hian member i niin kan lo hria a. Chutih rual chuan Aam Aadmi Party i zawm leh ta daih bawk si a, General Secretary hial tuna i ni a. Hei hi Engvanga Aam Aadmi Party lama kal ta daih ngei ni tih lai kha min hrilh thei ang aw? Umm, a lawmawm e. Aam Aadmi Party an system hi tha kan ti em em a, YouTube lamah te pawh kan hria a, kan ngaithla a, an system hi tha kan ti em avang hian Mizoram ah pawh hian An ni system hmang hian Mizoram hi kan siam tha ve thei ang tih hi kan beisei tlat a, chumi vanga Aam Aadmi Party lampang buaipui hi kan ni. Press conference vela TV ah te kan lo hmu a, kan lo thlir tawh che a. A phusa ber te zingah khan i tel a, press conference hmachhawn tu te zingah pawh khan i tel niin kan lo hria a. Tichuan engtiang takin nge Mizoram a lo lut tura, Aam Aadmi lo lut tura in buaipui dana kha sawi a rem chuan min han hrilh ta che. Aam Aadmi Party hi nikum December thla atang tawh khan thalai thenkhat ten an lo buaipui tawh a. Chuanin Desh Ki Baat Foundation hmangin khut lampang atangin Delhi lampang atangin mi a rawn tir tawh bawk a. Chutah chuan press conference te pawh an lo hmachhawn tawh nghe nghe a. Chuan chumi kal zelah chuan keini hi kan lo lut ve ta a, tun kumin kum tir lampang a nih vel ang chu. Chutah chuan keini khan kan va luh khan Delhi lampang biak pawh loh kha chuan han kal vak kha kan ngam lo va, chuan khut lampang biak pawh dan te kha kan han zawng a, kan han ngaihtuah a, chutah chuan het lampang North East in charge Pu Rajesh Sharma kha kan zu be fuh ta a, ani khan kal dan tur leh tih dan tur vek kha min hrilh a, chuanin Guwahati awm lai kha a ni hlauh a, ani kha Chuan chutah chuan Guwahati-a meeting nei tur khan mi rawn sawm ta a. Chuanin keini pathum, Pu Andrew leh kei leh Milana-i kha kan zu chhuk thla ta a, meeting te kha kan zu nei a. Pu Rajesh-a chu Aizawl-a zin turin kan sawm ta a. Kan sawmna te pawmin March ni 13, May ni 13 zawk a nih chu, chutah chuan a rawn zin chho ta a. Chuanin press conference te min neihpui a, May ni 16-ah AAP Mizoram a din a nih thu a rawn puang ta a ni. Chuta tang chuan Organizing board te mi rawn form a, chuanin tiang kan kal chho zel a ni. A nih leh tunah hian enge in hmalakna ni tawh a, Delhi ti ma tila kan hriat tlanglawn ber a ni lo thei lo a Delhi hi. Aam Aadmi han sawi hi chuan Delhi AAP te nen hian in inbe pawp tha em tih lai te min hrilh thei em? Tunah hian Organizing Board hi kan inti lian zel a, tunah rih hi chuan Aizawl chhungah chauh hian Organizing Board hi kan la inform rih a, amaherawh chu District hrang hrangah inform turin hma kan la mek a. Chuanin Delhi lampang nen khuan Pu Rajesh Sharma thu hian kan inbe reng a ni. Aw, a lawmawm e. Kan sawi fo tawh a, kan sawi lo thei loh chu Arvind Kejriwal-a hi a ni lo thei lo a, Aam Aadmi tih nen chuan a inzawm tlat mai a. Pu Arvind Kejriwal-a hi Mizoramah hian lo zin tura chah in tum em tih lai kha hriat a chak awm hle mai a. Ni e, state dangah hian Pu Kejriwal-a hi party form a nih hmain a zin ngai lo hrim hrim a, amaherawh chu June ni 16 khan Pu Rajesh Sharma hian a rawn zin dawn a rawn ti thut mai a, kar khat vel a la awm a kha tih hun lai khan chuanin keini kha kan buai ta chung chung a, a rawn zinna tur leh a rawn thlenna tur te leh helicopter a a rawn kalna tur chen khan kan buaipui hman a, amaherawh chu khatih hun lai khan Assam lamah tui a len nasat em avangin a rawn kal thei lo va, chuanin tunah hian a tum dan kha chuan August thla rawn kal hi a tum a, amaherawh chu kan khua awm dan a zir te pawh a niang chu August emaw September thla hi chuan a rawn zin theih chu kan ring. Tichuan sawi tak ang khan Mizoramah Aam Aadmi Party lo ding in din ve ta rup mai a, Nangma mimal GSC nihna ang te pawh anianga sawi duh tam takin aih kan ring a. Zoram mipui an in an hriat tur atan te leh Aam Aadmi Party rawn zawm thar te pawhin an hriat tur atan te pawh anianga sawi duh inei apiang te inthlahrung lovin an sawi ta che. Tunah hian District tinah Organising Board din tuma hmalak mek a ni a, District tina mite ram siamthat hna thawk duhtute rawn pek chhuak zel turin kan insawmin kan inngen mawlh mawlh a ni. A tawp berah chuan kan neih chhun kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai leh rohlu aiin dikna, rinawmna leh huaisenna nena kan ram chhan turin Mizo mipui zawng zawng te keini Aam Aadmi Party Mineran pawl chuan kan sawm cheu a ni. Ka lawm e. Awle, ka ti zawng kha keini Mizo Official Channel ten Mizorama pawl thar lam tak mai Aam Aadmi Party Minaran pawl tia Mizo tawnga kan hriat te belhchianna hun kan hman theih te chu a ni a. Anni chang lo party dang te pawh la rawn kawm zel kan tum a, ngun takin min lo thlir sak zel turin kan sawm cheu a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm e.